Lalpa, hetah hian i hruaiin ka lo lut a, i hruaiin i hmaah thusawi turin ka lo ding ta a, i thlarau hruai ang zelin tun hi ka lo thleng a ni. Ka tawpna tur hun pawh a sei lam leh tawi lam pawh i kutah ka hlan che a, nangmahin i duh ang taka i thu hi a ngaithlatute tana nun malsawmna tling hriat reng tur thuchah i sawina tur a nih avangin i kutah Lal Isua hming ka hlan a che. Amen. Le vawiinah hian kan thupui tur chu hmangaihna a ni a, Pathian hmangaihna a ni. Hmm. Tichuan, hmangaihna chungchang hi Bible-ah hian hetiang hian lo sawi ila. Thuthlung hluiah khan Dan sawm, thu sawm pek a awm a, zawm tur kha. Khatah khan sawm zinga pahnih kha tih tur a ni. Keimah lo chu Pathian dang lei suh, milem be suh, i Pathian hming an aranin sawi suh, tual that suh, ui re suh, ru suh, i vengte hek suh, i vengte thawmhnaw suh tih pariat a awm a. Pahnih chiah tih tur a awm. I nu leh pa chawi mawi rawh, chawlh ni ser rawh tih kha chu chu thuthlung lui zia a ni. Tih loh turin a khat zawk a tih tur hi a kawhhmuh tlem thung a ni. An Talmud bu-ah chuan zaruk 13 a awm a, chutah chuan tih loh tur hi 365 emaw a awm a. Tih tur chu 248 a ni. Chu chu a ni a. Thuthlung thar erawh chuan Lal Isua'n thupek Thar ka pe a che u, a ti a. Thupek thar ka pe a che u hi, ka pek che u hi in hmangaih ula, keiin ka hmangaih ang che u hian nangni pawh in hmangaih ula, a ti a ni. Tin, Marka ziakah chuan bung 12 chang 29 leh 30ah chuan, Lal Isua'n dan hremi a chhannaah chuan heti hian a sawi a, Lalpa, Israel te u ngai teh u, Lalpa kan Pathian chu Lalpa pakhat a ni a, Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i chakna zawng zawngin, I finna zawng zawngin i hmangaih tur a ni tih leh nangmah i inhmangaih angin i vengte i hmangaih tur a ni tih hi a ti a. Chutichuan, Tirhkoh Paula chuan hmangaihna hi dan zawh famkimna a ni a. Chutichuan, hmangaihna hian thupek zawng zawng kha khaikhawm vek a ni, a ti a ni. Kan Lal Isua thupekah hian tih loh tur lam a lang vak lo. A lang zawk chu tih tur lir a ni. Ni tina kraws pu tura zirtir kan ni a, ni khat mah Setana zui theihna hun min pe lo. Chuvangin ama laka bet thlawp tur in min ti a ni. Tichuan vawiinah hian thuthlung tharah chuan thupek pakhat a awm a, hmangaihna thupek, thupek thar a ti. Kan Lal Isua'n Chuan a bung 13 chang 34 ah he thu hi a sawi a. Chutichuan heti hian an sawi, Thuthlung luiah thu sawm pek a awm a, thuthlung tharah chuan thu pek pakhat a awm a. Chutichuan a hlui leh thara mi belhkhawm chu thupek 11 a ni e, an ti a. Chutichuan A hlui a mi sawm a nih laiin A tharah chuan pakhat a ni. Chu chu thinlung zawng zawng leh rilru zawng zawng, thlarau zawng zawnga chakna zawng zawnga Pathian hmangaih leh mahniin hmangaih anga vengte hmangaih hmangaihna a ni. Pathian lam leh mihring lama hmangaihna chu thupek chu kan Lal Isua hian min kawh hmuh a ni. Chuvangin a hlui kha tih loh tura tam duah lai khan a tharah hian chuan tih turin a khat thung a ni. Chuvangin hnathawh tur, tih tur, awm dan tur kha kha mihring nun bung leh chang awm dan tur chu tih tur lam zel a ni a. Ti lo lam hi chu ti peih lo emaw, thatchhia emaw an ni a. Mi taima chu an thih ni thlengin an thawk a ni. Awle hi an sawi dan chuan Kristian hi awle ang an ni a, an thih ni thlengin an hrang e an ti a. Chutiang ang chuan kan dam chhung zawng hian Pathian hi a duhzawng ti tura intat lut turin min ti a ni. Hei Bible ah hian chang mawi deuh mai a awm a, chu chu tehkhin thu a ni a. Luka bung sawm leh bung nga khan a awm a, chu chu a lo chhuahna chu he a sawi dan chuan Beram bo a ti a, za zinga pakhat, nuli bo sawm zinga pakhat ang a ni. Fapa tlan bo a ti a, heti laia a thulu an dah dan hi kim lo ka ti thin a. Beram bo hmuh leh a ni. Hmuh leh kha a pawimawh lai a ni a, bo thu sawina ngawt a ni lo va, Duli bo sawina ngawt a ni lo va, Duli sawm nei khan pakhat a hloh a, pakhat a hloh chuan pasal a nei thei lo an ti. Chuvangin A hloh chuan a zawng ngat ngat a, a phiat ngat ngat a khawnvar chhiin a phiat a phiat a, zawng a zawng a tawp a hmuh chuan a lawm em em a, a lawm thu kha then awmte hnenah a puang chhuak a ti. Chutiang bawkin Biram bo pawh a ni tho. Za zinga sawm a ti a, chutichuan za zinga sawm pakhat sawm kha ni lo, za zinga pakhat bo kha a bo tak kha a buaipui awm chu a nia. Bo lo chu dam tlang an ni mai a, awm tlang buai ngaihna a awm lo. Amaherawhchu tlem mahse a bo a zel kha. Awm lo a zel kha buaipui ngai chu a ni a, a awmna tur a awm ta lo chu kha kha a ni. Tichuan, a neituin a zawng a, a um a, a dap a dap a tawpah chuan a hmu a, a lawmthu a sawi a, thenawmte lawmpuitu atan a sawm a ti. Tin, a dawt leh chu fapa tlanbo hmuh leh a ni. Tichuan, helaiah hian a lo chhuahna chu chhiahkhawntu leh misualte zawng zawngin a thu hre turin a kiang an rawn pan a. Tin, Farisaite leh lehkhaziaktute chuan hemi hian misualte pawla an hnenah chaw a ei ve thin tiin an phun nawi ve ve a. Isua chhiahkhawntu leh misualte zinga a khawsa ve, an zinga anmahni anmahni angin an hnenah a inpe thlawp mai. Chu nun ropui chu lehkhaziaktu leh Farisaite chuan A inhmeh lo. Khatiang misual leh chhiahkhawntu zinga zirtirtu awm kha dik lo an ti a ni. Mahse Lal Isuan a hrilhfiahna chu he thil bo pathum hian a hrilhfiah a ni. A lo chhuahna hi a sawi tum sawi nana a lak chhuah te a ni a. Bo chi thumah hian an hmuh leh thu hi a sawi vek a, an hmuh leh avang hian an lawm em em vek a. A hnuhnung ber chu fapa tlan bo a ni. Fapa tlan bo hi umm a pa hnen atangin a chanvo laiin a bo va, chutichuan a khawsakna lamah khan. a chanvo a ei zo a, chutih rual chiah chuan a awmna ramah khan ṭam kha a lo tla ta. Ṭam khan a rawn nang a, thi dawna inhriatna kha a dinhmun khan a rawn hrilh chiang ta a. Khatia awm reng chuan rilṭami a thi mai dawn. Vawk chaw ei te pawh kha han ei ve a, a it ta ngawih ngawih mai tih min hrilh a ni. Chutichuan a inhriat chhuah ve leh tih hi a dinhmun a hriat chhuah. Ama dinhmun a hre chhuak a, a pa dinhmun a hre chhuak a. Chutichuan a dinhmuna heta awm chuan a thiang a, a pa hnena kir leh chuan him dan kawng a awm. A tir a tlan bo hma kha a tluk loh pawhin ei ve zel a nun ve zel theihna kawng a hmu a ni. Chutichuan a inhriat chhuah ve leh khan a thawk a, a pa lam hawiin a pen chhuak ta a ti. Hla taka a la awm laiin a pa khan a lo hmu a, a tia. A lo thlir reng thin nge ni? A pa hian a hmangaih ngei mai. Chutichuan helaiah hian ropui kan hmuh chu. A pa khan a lo hmuak a, a fapa kha a lo tlan, a lo haw a. Tichuan a lo haw ni tih a hmuh khan a va tlan phei ta nal nal mai a pa kha. A fapa khan pawm chawt mai a. Chutichuan ir chuk tuahin a an inkuah a, an infawp ta vawng vawng mai a ni. Chutichuan a fapa chuan, Ka pa, i fapa vuah tlak ka ni lo. I chhiahhlawh te zinga inhlawh fangin nangin min awmtir ve rawh. Chu chu ka dil a che, a ti a. A pa chuan, I sual em alawm le, a ti lo. Engah nge tih loh tur tur i ti a, kha kha ni reng asin, a ti lo. A tih erawh chu hei hi a ni. Puan tha ber amah bo hnu a a bo a bo chungchang a sawiah hian he ka fapa hi a thi a, a lo nung leh ta, a bo a kan hmu leh ta a nih hi, a ti a. Chumi awmzia chu sual hi thihna a ni a, bona chauh ni lovin thihna a ni a, thihna hmunah lut a, a lo nung leh ta a, a bo a, bo pawh lo kir loh chuan thihna hmun tho a ni, a lo kir leh ta a. Chuvangin a lawmawm em alawm. Tichuan a tha ber berin thuam rawh u, puan tha ber pe ula, sin tir ula, zungbun tha ber kha han bun tir bawk rawh u, pheikhawk thar, pheikhawk tha kha a ke ah bun tir ula. A lawmawm em a, amah lawm nan hian Biram. Sebawng a ti. Sebawng a ti mai lo a, sebawng no thau tak kha la ula, talh ula, amah lawm nan ruai thiang hlim takin i ei ang u a ti a. Hemi a hnan in tawk lai ang chiah kha Lal Isuan a sawi chu a ni. Chhiahkhawntute hnena a lut a, chhiahkhawntute kha misualte nen khan an ei an inza ta a. Chutichuan, zawn chhuah ngai, chhandam ngai, zawnga lo kal amah ngei khan an zingah Pathian ram chang turin an zingah anmahni finin anmahni hnenah Pathian ram a thlen tir a. Chumi lo thleng chu Farisai ten an hmuh khan An hrethiam tawp lo. Chutichuan Pharisaite chuan chhiahkhawntu leh misualte zingah a awm hi an ti a. Chutichuan chumi hrilhfiah nan chuan Lal Isua'n thu a sawi ta a, Mi bo hmuh leh hi chhan ngai chhan chhuah hi, hmuh tur hmuh leh hi, Hei hi Pathian thil tum, mihring boral tawh Luka bung 18 chang sawm lamah khan sawmpakua zawk a ni awm e. Mihring boral te zawngin mihring fapa hi a lo kal reng a ni. Chu chu mihring fapa lo kal chhan a ni, a ti a. Chu chu a ni a. Tichuan, chulai dinhmun chu misual chhandamna a an lo awm hi mi mi tha zawk te hian kan lo lawm vak lo a ni maithei. Chu tak chu Lal Isuan Farisai te kha lo lawm ve tu tur an nih lai khan an phun nawi a, an duh lo va, khami tak kha a ngaimawh chu a ni. Chutichuan a hrilhfiah nan pilbo hmuh leh nun leh ropui zia hrilhfiah nan khan tehkhin thu pathum fapa bo, duli bo, beram bo, bo chi thum khan a hrilhfiah a. Chutichuan khalai kha Isua hnena mi an tluk luh a, Lal Isuan a lo duhsak a, a lo chhandam hi Pathian thil tum, a fapa lo kalsan a thil tum chu a nia. Tum hlawhtling, tum ti dik Lal Isua hlawhtlin lai mek khan Farisai te chuan an man lo hle mai. Chutichuan A fapa u zawk, upa zawk kha lo a awm a, a lo haw a, mahse a fin duh lo. Pawnah chhiahhlawh pakhat a ko a, a zawt a thil awmzia i u i nau tlanbo kha a lo haw leh a, i pan a lawm a ni e, hlim takin an lawm a ni an ti a. Mahse ani chuan a lut duh lo a, a pa lo chhuak a thlem a, chutichuan a pa chuan, E khai, nang chu i tlan bo a a ti lo va, i tlan bo ve a pawh ti lo va, enge sawi, nang chu ka hnenah i awm reng, ka neih zawng zawng hi i ta a ti a ni. Chuvangin khati laia a A nau an han chawi mawi, an han an lo lawm a, an lo duhsak, an lo duat lai kha nau i nei leh tawh, i nau pawhin u a nei leh tawh, kei a pa pawhin fapa pahnih ka nei leh tawh. Chutiang malsawmna dinhmun chan lai hriatthiam loh kha helai hian Lal Isua'n a hrilhfiah a ni. Tichuan vawiinah hian ka han sawi uar duh ber lai chu Lal Isua thupek Pathian chu i thinlung zawng zawngin i rilru zawng zawngin i thlarau zawng zawngin i chakna zawng zawngin i hmangaih ang a. Nangmah in hmangaih in veng te hmangaih tur a ni a tih hi thupek khirh tak leh hau tak lutuk te pawh niin a lang a. Mahsela hei hi malsawmna duhsakna vawr tawp chu a ni. Chutichuan Pathian min hmangaihtu Isua min hmangaih a nunna kan tana min petu, chhandamna kim min hlantu hmangaih ve kha, amahin min hmangaih anga kan nun puma hmangaih ve kha kan tan khan phurrit ni lovin vanneihna a ni. Vanneihna tawp khawk chu a ni. Amah Lal ber Isua han hmangaih a, a bula chen a, a bula awm a, a duhzawng ti a khawsak ve. A lalna hmunah, a rorelna hmunah, a rawngbawlna hmunah, A thuchah sawina hmunah, amah chawimawina hmunah a tel ve zawng leh nang chu i tel thei lo vang, faktute zingah i tel thei lo vang, i thinlung zawng zawngin, i rilru zawng zawngin min hmangaih thei lo vang nang chu a ti lo. Tumah chhawk a nei lo va, Chutichuan, a vawr tawp, a hlu lai ber Pathian Fapa dinhmun amah chiah va kawp thak tura aman min hmangaih anga kan han hmangaih ve chiah tur kha Lal Isuan min sawmna a ni. Hei ai duhsakna sang hi a awm lo a, hei ai duhsakna ropui hi a awm lo a, a tukpui pawh a awm lo a ni. Lalfa a siamna a ni lo va, lei lalfa siamna ang mai mai a ni lo va. He lalfa Pathian Fapa Isua chhandamtu nge a taksa leh thisena min chhandamtu a mi hmangaih anga amah han hmangaih amah kha kan nun zawng zawnga han hmangaih ve chu a hlawk awm teh e, a sang awm teh e, a ropui awm teh e. Chutiang mite chuan he lei khawvel hi Vanram, vanramah an hmang a ni. Isua bula awm na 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 chu Kraws lera khenbeh pakhat pawh khan a pakhatin a hau a, E, min chhandam la, a ti a. Keini, nangmah inchhandamin keini pawh min chhandam la, A rawn ti thang thang a, a thian erawh chuan khati tur a ni hleinem. Keini chu kan sual vanga khenbeh kan nih hi, anin a ti sual ve lo a tih lai khan Isua hnenah ngaihdam ti mai la, khawngaih a dil a, I ram i thlen hunah min hre reng ang che a ti a. Tunah vawiinah hian ka hnenah Paradis a i awm ang. a ti a. Tichuan, van ramah khan, van hmunah khan, Isua hnenah khan a lo lut ta a ni. A va ropui em! Chutichuan, ngaihtuah chiang ila Isua thutuk hi, Isua thupek thar hi, a mi hmangaihtu chu mi van nei a ni a. Isua Pathian hmangaihtu chu mi van nei a ni. Pathian ber nena inkawp ta chu tunge maw a nih le? Engtinge an inkawp theih? A nunna a peksak kha ani khan a lo hria a, a hriat avangin a hmangaih ve ta a, amahin min hmangaih hmasak avangin ka hmangaih tiin a sawi reng a. Chutichuan, E, Johanan chu chu a sawi. Amah hmangaihtu chuan a a hmangaih a ni tih an hriat tawh chuan mi ropui Augustine-a, Protestant ho te, Catholic ho te pawhin a pa ber ti mai la rinpui taka a tawngkam leh a theology a an chhuan hle. Chumi chuan heti hian a sawi a, Pathian hi hmangaih phawt mai la, chumi hnuah chuan i duh duhin awm mai rawh, a ti. Pathian thil tih ropui a dawn tawh hnuah chuan tlanbo zia zang a ni lo. A thatna khan a chelh tlat, a hmangaihna khan a chelh tlat. Chuvang chuan hei hi dinhmun sang tawp chu a ni. Chuvangin khenbehna hmunah pawh khan Pathian khawngaihna chawng tura tlu lut tan chuan hmun zul a awm a mawle. Grape huana inhlawhfak thu Lal Isua'n tehkhin thu a sawi a, zing atanga thawkte hnenah duli a inhlawh turin inhlawh turin a ruai a. Chutichuan a hnuah muala va chhuak a dawrah te Anga tingain awm mai mai nangni pawh hnathawhna a va kal rawh u a ti a. Tichuan an kal a, a hnuah khan a tlai deuhah chawfa hunah te pawh khan a hmuh te kha a sawm a, hnathawhna a va kal rawh u a awm tawk ka peng cheu ti zel a. Chawhnu dar thumah te pawh khan a la ti zel a, an kal zel a, a tlai ber phei kha chu dar anga bawr velah a ni. Chutah chuan chumi te hnenah chuan, Nangni pawh ngati nge heta in lawm mai mai? an ti a. Tumah in min rawih loh vanga awm kan ni e an ti a. Nangni pawh dawrah ni lo, hnathawhnaah va kal rawh u, Grep hnathawh huana thawk turin a ti a. Dar nga mite pawh khan umm hnathawhna hmun kha an va an va luah ve a. Mahse langin tlaiah chuan umm an han ban a, hnathawktute hnena hlawhfa an han sem khan a Dulia inrem a zing nga thawktute hnenah khan a hotupa chuan an intiam ang tak khan Duli a pe a. Chumi a pek hnuah chuan a hnuhnung a mite khan a han lak tir ve a, Duli an la ve a. Chu chuan hrethiam ta lo va, Engtizia nge keini nisat A nisat hun lai zawng zawng a tuar leh a ni tuar ve lo te hlawh thu hmun a min pek mai an ti a. A ni asin. Duli khan kan inrem em kha? Dulia inrem kan ni lawm ni? a ti a ni. Dulia an inrem kha chuti chuan Duli an hmu a. Ani chu a mawi tawk ka peng chu tia Midang hnenah khan chuan a mawi tawk dawng turin a mawi tawk a tih kha zing a ni leng a thawk te thaw ang tho kha a pe ta vek mai a ni. Chu chu Isua ram chu a ni. Chuvangin a tawp ret tawh emaw tih thleng khan a la chhandam peih, a tawp thleng khan a la chhandam huam a ni. Chuvangin Vawiinah hian Isua Krista inah a thupek hi a ril em em a, amah hmangaih tura a tihte hi mi van nei an ni a. He thupek hriate hi an thupek thupek an hriat an dawn hi thuril a ni a, thu lawmawm a ni. Mi au laka chhang ang che, thil ropui inthup i la hriat ngai loh ka entir ang che, a ti a. Pathian autute hnenah chuan, a khawngaihna diltute hnenah chuan Pathian khan thil ropui tak a tihsak a. A fa ni ngai lo kha fa a siam a, chhandam ngai loh kha chhan a chhandam a. Bal lutuk kha a ti thianghlim a, chutichuan khawvel hawi kha a lamah khan a hnuk kir a, lei mi kha van mi a siam a. Chutichuan Pathian be ngai lo kha Pathian a be ta tlat mai. A va sang ta ve, he pa hi engtizia nge? A, Pathianin a hmangaihna kha a hmu chhuak ve ta a, a duhsakna sang tak mai kha a awmzia hre chhuak ve ta a, chuvang chuan a hmangaih ve ta a ni. Chu chuan a awmzia chu. Chuvang chuan amahin min hmangaih hmasak avangin ka hmangaih ve. Miin kan nunna atana tul zawng zawng min tihsak hnuah eng emaw a tan ti ve turin kan inngai peih ang em? Ngai peih teh reng ang. Chuvangin thil te hlep te pawh ti peih lo tur anga inngai chuan a mi pek kha an hre chiang lo. A mi pek kha an dawng rih lo. A mi pek kha an hmu rih lo. Chutianga hmutu tan chuan hei hi han thlah thlam chi a ni lo a. Chuvangin chhandamna ropui tak min hriattir hi han thlah thlam chi a ni lo. Amah hmangaih tura a sawmna duhawm tak han pawm hi a vanneih thlak a ni. Pathian sawmna dawng phak, Pathian duhsakna dawng phak, a duhsak anga amah faktu, a duhsak anga amah chawimawitu, a duhsak anga amah hnena a dawn zinga thil pek pe thintu. Mahsela chutiang ang ti ve lo, a thil pek dawng tun tuna amah pe let ve ngai lo. A thatna zozai a dawn chunga lawmthu hrilh lem lo awm mawm mai kha an va inthlau ve. Chuvangin pakhat chu mi a a ni a, mi a tak tak a ni. Chuvangin Pathian thu in a sawi dan chuan ring lo mi chu mi a a ni. A tia a satliah a ni lo. Khami hriat lohna leh dik lohna atanga tihvara Pathian hnenah, Isua hnenah a kir loh chuan a aa hlum dawn a ni. Chuvangin he kohna leh he sawmna amah hmangaih tura min hrilh hi vawiinah hian kan hmangaih em? In en let ila, in en let leh ila, khawvel zawng zawng zai kha te hmangaih en lai, pangpar mawi vul mawi zualin a lang e, hmangaih en lai. Vatin rengin min ti hlim e, vatin rengah te pawh chuan lawm thusawina tur a awm a, tlang mawi ah te, tlang sangah te, luipui phaiah te, mualte ah te, thing leh mau ah te, pangpar chi hrang hrangah te, khang zawng zawng kha kan hmuh min phalsak. Kan nunna atana min chawi kangtu, kan nun ti thlamuangtu a ni. Thil siam tin reng hi kan nun mamawh min petu an lo ni. Chuvang chuan vawinia hian a va hlu em, a va a va ropui em kha kha kan hmuh tak chu a ni. Dang an awm lo. Min la ngaidam, min la lawm hei hi. Lei ti nuamtu, nun ti nuamtu, damlai ti hlimtu, awmze neia min siamtu a ni. Chuvangin tukinah hian Lalpa chuan he thu hi a thlarau thianghlima puang chhuak turin a lo buatsaih a ni ber a. Kei hi chu mi tlawm ka ni a, amaherawh chu tukinah hian a kut ke ah a hmanrua tan min hmang leh ve a ni. Chutichuan tunah hian malsawmna pawh hi ka pian tirh, ka pian hma atanga min remkhawm a, min buatsaihtu khan vawiin thleng hian min la chelh, min la kai, min la hruai. Tluk tlakna, harsatna, hrisel lohna vanduaina chi hrang hrang karah pawh ama chakna, humhimna, hliahkhuhna, malsawmna, tundinna, siamtharna amah nena inbe zel chunga inpawlin Amah in ti hian kei pawh hi min dintir ka lawm em em thin a ni. Chuvangin a thatna ka en hian ka tlem zia te ka ngaihtuah a, a ropui zia ka thlir hian ka hlim thin. Chuvangin vawiin ah hian amah hmangaih tura min han sawm ve hi, a sawm zinga ka han tel ve te, kan han tel ve te hi chu a vanneih thlak a ni. Chuvangin sawm zinga tel phak lo, koh zinga tel ve phak lo te kan lo niang tih a hlauhawm a. Amah faktute zinga kan tel ve te, a thu thianghlim dawngtu leh ngaithlatu zinga kan tel ve te hi Aw Lalpa, a ropui kan ti thin a ni. I chungah kan lawm em em a, kan ngaihthlak chu van thuchah a ni a. Nangmah atanga thuchah lo kal, Isua Krista atanga lo kal, van atanga ranthleng a lo kal, vawiinah chhandamtu a piang ta an tih ah khan chhandamtu chhandamna chu a lo kal ta zut zut mai. Rethei tan, mitdel tan, miang lo tan, vantlang tan, khawvel tan, nun mamawh tinreng hruaitu leh petu tan, petu chu a ropui a ni. Chuvangin vawiinah hian Isua Krista hi min hmangaihtu a ni a, keini pawhin kan hmangaih ve a ni. Johanan a sawi ang khan amahin min hmangaih hmasak avangin ka hmangaih a ti a, kan tan a lo pian avangin, a tuar a thih avangin, a thawh leh na avangin, a thlarau a min tih nun avangin, amah nen kan nun ho theih thin avang tein han lawm lo zia kan ni lo. Hei hian khawvel thar chu a siam ta. A siamna hmun chu kan thinlung chhungah, keimahni thinlung chhungah hian khawvel thar, van khawvel, Isua khawvel, Isua paradis. Isua Pathian ram chu keimahni hian a lo thleng ta a ni. Tichuan, vawiinah hian he thu ropui tak sawi tura Pathianin kei mi tlawm tak min han sawm hi ka lawm em em a. Pathianin a thu, a thu thianghlim, a thu bu a mite kan sawi te a zavaiin ngaithlatute tana enna petu atan, siamtharna thlentu atan ama ropuina tih lan nan malsawm rawh se. Amen. Tawngtai ang. Lalpa i ropuina hi chatuana sang deuh deuh a ni mai e. Chhiar sen loh ten an fak tawh hnuah che, chhiar sen loh dang ten an fak che a. Chhiar sen loh ten an chawimawi hnuah che, chhiar sen loh ten an chawimawi leh che. Hlawm hrang hrang, chhiar sen loh hlawm hrang hrang an va tam em. Tlangval rual te, nula rual te, Pa rual te, nu rual te, tleirawl rual te, naupang rual te, nausen leh naupang rual te pawh an va tam em. Chung zawng zawng te chu Aw Lalpa, nangma zara awm a ni. Chutichuan chhungkaw lian chhungah i thisena i tlansa ngei mai. I chhandam chhungah chhandama kan han awm hi Lalpa Kan awm hria a hmu chiangtu tan chuan a ropui mang e tih hnuah a ropui mang e, a lawmawm mang e tih hnuah a lawmawm mang e. Aw hmangaihna a va mak em tih chu ka hla ni sela, aw hmangaihna a va mak em tih leh mai loh chu tih tur dang a awm lo. Ka chhandamtu min hmangaih tih hi vawiinniah hian I hmangaihna puanna hun te, ngaihthlakna hun te, i thlarauin min hruai, min dawn tir avang hian kan lawm a, thuchah kha e i kutah kan rawn hlan let leh. Lal Isua hmingin kan dil e. Amen.